tuna kan hmu mek hi a hming chu arif ni in taka a company lian tak pakhata chuan thokin talsana a cheng meka motor changkang tak tak nein car nal tak tak te a khal thina apon lam lang dana chuanin pa om takpo ni in alangani Mahse lang lo lama chuan an chung ko boina rit tak chuan adel mekani chu tiang chu ani wangin an chung ko le ama chunga hian enge thleng zel don ti chu video kat en chun zum zel don ni o Arifian pa la in apa ming chu rahimani rahim hi a na in pezo tak ni in azirlai te pon nan nel le a tin azirlai mai ba ka azirlai nu le pa te pon rahim chu an fak thin le a achung ko tan po pa in pezo tak ani nge ani afapa arif le khasir theinan a thei top in abeya afapa zirna sen so a hau taka wangin ama pon e tur tui hnai e ngam lovin a thuam hno po thuam hra po a imbel ngam lawani arif chu university te kalin a hau tak e ma wangin an ram te thralin chumi an raman thalna chuanin university chu a kalve thei trok boka hun te liam zela rahim po chu a hna tang chuan pension to in afapa arif po chuan na mu to in afapa na thona daka chuan an cheng duna anupuin hun rei takalta a abola santo wangin le afapa chuanin a hna akal san renga wang chuanin arif chu a kho har thei le a amai ro chu afapa in anupui lu nga na mun nge ya a roi le ta ka wangin rahim po chu tlemin a kho har na chu azia deu rahim chuan he ina hian ka fapa nen hlim takin kan ko sadun don ani ti in ain ngai tu a Mahse fapa arifan nupui nei hnuwa chuan chuwa suang to na chu a tham ral ta chiang hle ani arifan nupui hming chu tania ni a tania chu numel thatak ni in chung ko pa ngai takatanga lo chor chuak ani bok an in nei tanga hun rei lo te chung chu an chung kwa chu an hlim khop mai Mahse zoi zoi in tania tan chuan a pasalapa rahim chu buina ani chhotran ta a heti lai hian rahim chu kumsum sari vela upa an to akhabemul te po chu avar vo to a so po ei mumal thei to lo boka do kana train a chothleng te chu a thlau thin baka in chunga hante kwal vel te po chu atan chuanin thil ol sam ani to lova tar ho ti dan thin pa ngai angin zana voi ni voi thum vel chu a thau ji aboka Mahse amonu tania chuan chutia zana thau chuak thin chu alo ngai theilo khera mai atira tania chuan soi chu lo Mahse apa sal laka chuan alung oilo na chu atilang chuak thin fowa chutia alung oilo fota ka chuan apa sal rifa chuanin alung oilo chandik tak chu azota Mahse tania chuanin apa hreta chuan a hril du haulo zana chuan an but nuwa chuan apa sal hne na chuan alung oilo chandik tak chu a hril fai ta veka apa sal hne na chuan ipa hi zan khuaina khu reng mai thina kan no te nei hian ka fa nei hian kan mu hil thei ngai lawani ti in apa chan chin te chu an hrila chutia hril hnuwa tang chuan zan tin chuan apa chu a soi sel ta zia bathroom a zan akal jing thei boxia a in thiana tleng fai thin boxi lo kati fai ve ka ngai le zel ti in apa sal hne na chuan asoya Mahse tira chuanin arif chuanin ani chu tar to nia lo hra thiam ram ram ro min dam rei pui to don hle nem ti in anupui hne na chuan a hril thina Mahse tania chuanin chu tiang chu hra thiam thei mai lo apasal rilu hne tum chuanin ni tian san tin chuanin apasal hne na chuan apasalapa rahim chu a hek ta zia apasalapa chu a hoto tak zetani ipa hianin i om lo hlan hian min nui zeta min musit hle thina ni achang le e tur ka siam sak chu a e du lova ipa hian ke hi min musit tak zet zetani min mu tha thei thot lawani ipa hian min ninga nei hi ti in apasal hne na chuan a hek zot zota anupui chuan chu tianga a soi jing en mawang chuanin apa chu aring hlelve tan ta a atak taka chuan rahim chu pathat tak ani a tuma musitin anui so ngai lo amonu phe chu aduat thiam hle a amonu huat thei tur zong po engma soi ngai lo ani amonu in apasal hne na a soi lo ang takin ngoi rengin rahim chu ama in a thina tuma buina vasiam sak ngai lo Mahse amonu tania chuanin engkim chu a koi zongin ala vek zela anpa hne na chuanin apa rahim chu a hek reng rengota
rahim ero chuanin amonuin ati du dana le a musit na te chu afa pane na chuanin tong kam khat pon asui chuk ngai lewa ama chuanin atur ngot zelani amonu chu a felle mai te po chu a ring thina chu tiang po chu adu tu sam chu ani nge ani apasal hne na chun ipa hian ke hi min bengai mi lo ke hi min ning hluani ka mel mu hi aning hluani ti in a hek thina ni kha chu rahim chuanin a thingpui in tur chu ama in asiam meka chutia siam mek lai chuanin a kut chu alo khur bok nen a thingpui chu tlia chuan ati bupal hlo maya ano ta chu hantitla in no chu choda chuan atake nuai mai chuti lai chuan amonu tania chu lokalin eng thil ngei tia kha no kha kan lei thar chawni kha phim khur lo lutuk mai he in chunga hian tangkai na pakhat mai nei lo thil ti chiat le thil ti top le ti nok bak he in chunga hian nai nei lo ani hi ti in a hau ta zek mai rahim chuanin amonu chu han chan tu Mahse amonu chu a ana sat em wang chuan rahim chu a in sum le ta zoka ngoi reng chuan chuata anoti ke chu charatuma amonu nena ngai dam dilan tumpo chuan amonu chuan ngoi tur chuan alo ti tlat bok chutianga ti wang chuan in ngoi chu a chu ta zoka chutia char khom lai mek chuan no ke them chuan a kut chu a at pala a thi du phian le ngal Mahse amonu tania chuanin apa chu ngai tu na chang reng chu a hrelowa tlai lama lo nia tlai a chuan a pasal chu office tanga lo ho to in tania chuanin ril runat mel takin a pasal hne na chuan ipa hian vena ka chunga thil thalo takati ni ka thimpui siam sak chu in du lovin atui lowati a no chu pai ke a chung wang chuan a kutte chu thia chu te chu tuam sak du lowate min pu velani inupui min musit tak zetani hi atia chung thu arifana theta wang chuanin a thin rim hle a chu tiang chon ka pa chona ti chemo awan mak ngai ve ka pa chu ngoi ro ka wa hawange tikhan lo omro tap reng su ti in anupui chu an trong thamua na chumin hnu chuan aparu ma chuan avakal tanga la kapa ngati khatia tania chunga voinai lo chet ni ani chuan nang chu ei tura siam sak thin chia nang chuan khati khanin ilo ti khumania imonu nia nang po duat takina enkawl chia nang po achunga that chu tu che lom ti in apa chu a hawa chu thu rahiman ang thria chu makpo ati zok kher mai ka fapa inupui kha engtin ma ka ti lawani thingpui ka in cha ka chauka thingpui ka in luma no chu ka tikla ke pala chu ta ni chu ron kala min ron hawa chu zong chu na mai engtin ma inupui kha ka chang ve lawani atia Mahse chung thu apanan soi nu bo chuan arif chuan a oi thei tatat lo kapa nang ma che hi in ngai tu ani kanupui te po hi ngai tu ta che kanupui chuan duat takin a enkawl chia in le vela eng kima thoka a boi ve em ani nang hilai muna eng mai ti lawa ilo phun chiar ve em rengot hetiang tur hi ani lawani kanupui hi ke hian ka hmangaya chu wang chuanin chu tiang chuan ilo ti to tur ani lawang ti in apa chu a hau ta hrepa an nuwa chuan akal san ta ngala chu tianga a fapain an tia wang chuan rahim chu arel ru an hle a khumbul tuk vera te chuan handakin arel ru ngai tu na chu akal thui hle mai an nuwa chuan alukhama chuan a mai chu han phumin amit tui chu adang seng thlot lowa rel ru na tak chuan chu zan chu huna manga an nuwa zel po tania chuan apasal hne na chuan apa chu a hek char chu ni meya achangin ein cheina ngai theilowa apua achang le ai siam ngai theilowa apua achang le afapa chu ngai theilowa apu thul apasal hne na chuanin apa chu a hek char chu ni reng mai apasal pon chu tiang em a anupuin apa hekta ka chuanin anupui thu soi chu a oi chho ve ta zela afapa bula athiam thu an sei ve po chuan athiam thu chu a oi du tlat lo kapa ka sei to kha kanupui nia ni tin ina na thoka nang ni in ti nok ti fai hian ha takina om thrin ni chu wang chuan a che dan te eng ma hi isoi sel tur ani lo thatiam ve ta che tari ni to kha ti im apa chu a hau thina rahim chuan athiam ang chuan in sei thiam chu tum Mahse afapa chuan in a oi du haulo relun na tak chuan a hnuwa chuan a khoma chuan a omle mai thina a hun kalta te han ngai tu in afapa chuan eile in tur ani theinan te a thona sajia te tin azirna sen sewatan po an in le lo a hral dan te chu a ngai tu chuka
จุดเตียงเข้าปะอาฟาปาเลวปีตินเทนาอาโถนูปัวอาฟาปาอินอ่านคุมดันเตอันไงตัวชวนอาริลรูจูอันนะเลนี่อาฟาปาอินตาร์อาติเตียอาปูนัชวนอาริลรูจูอาตินาเลจูวละมาเซรหิมจูปัทตักอันยวางอินอาฟาปาเลอโมนุนจุดเตียงเข้าปะอันคุมนูปัวชวนินทินริมจูอาตุมจวงมีละวะอาชันจูป้าจูปาเงเงอันเลวเนียอาริฟันคติขปะอ่านคุมจุงปัวอาทินริมมีละวค่ะป้าอินฟ้ามังอินจูอาเลวทุกเลติจูอาเรียตันีมาเซเลละมาจวนินอโมนุตันเนียจวนินอาป้าหัวนจูอาลาเรมีละวะอดูดันตะกาจวนินอาป้าจวนอันอินฮิชัวสันเสียดัวอันบุลนายเฮียนินอมมีละวเสียดูนี่จุดเตียงนิเทตัวจวนินมาอาลาชาวจันจาร์สระอาปัสสัลเนนาโปโดตินาเฮกเร่งบกันีจันขัดจูตันเนียจวนอาปัสสัลเนนาจวนเอ็นเตอาริฟเฮตียอมเร่งจูกะเทโตละวะนี่อีป้าวางเฮียนเฮกันอินชุงกันข้อสักนะฮีอบวยโจโตนี่ฮีดูน่าจวนนินเฮตีเร่งจวนก็อมเทโตละวะนี่เฮอินาเฮียนอีป้าละอมเซดูจวนเกฮิกัดชัวกังอ่ะเกฮิเฮไลมุนาละอมเซมินตีจวนนินอีป้าฮีคุยไลมุนาโมดานี่ไงตัวรนิตีอินอาปัสสัลเนนาจวนอันสุยาจูทูอาริฟันเรียจูมักปอติจกเลไหมมาเซกปานีอ่ะมาณจังอ่ะกันเอาปันไลจังมินเอ็นคอลตูนิสีอ่ะเอ็งติงเงจุดเตียงอ่ะกติเทริงตังคุยอย่างเงี้กันดาจวงตีอินอนุปุยจูอันเนียละแต่เนี่ยจวนินจุดเตียงเองคนไล่วักรไล่ตูริงกติเลยเนมเฮไล่จังหุ่นละวักละวะเฮียนตาร์ดาคอมนะตาร์เอ็นคอลนาออกมาสุดท้ายจนอัตานปอนนุ่มจกินการิงันนี่สุดท้ายดาไม่จูทะเลเวมนี่ตีอินอาปัสสัลจูอันรอนเลยอ่ะอาปัสสัลจูอันงอยวังวังอ่ะจุดเตียงอาป้าหันดาเรื่องปอจูอันนี้เบรนอะเชบกสีเลวอาริลรูจูอาบวยเลยอ่ะหันไงตัววังอินอันหัวจวนนี่ละเวก็ป้าจุดเตียงตาร์ดาคอมนาจวนก็ดาเฮาละวังอันตีอ่ะจุดตาอันปุยตันเนี่ยจวนอาริฟจูอันเคลมเลยเรียเอ็นเตอาริฟที่เลชเทียมละวันนี้อีป้าจุกันเถาขดอนแรงเลยเนมสุดตาเทียนตั้มตะกมตัวในโจกังอ่ะเฮลัยมุนาจวนโมเกนินกันกอมลิมโจบกสีเลวตินนังปนอีดูหุ่นในฟกันเทียงอ่ะอันนี้ตันปออันวมได้จกโดนัสินตีอินอาปัสสัลเนนาจวนอันทริลเลยอ่ะจุดที่อนุปุยนันตีตากาจวนนิเทดอนเรียวจวนเสียอินอนุปุยรัวมันนัจูอปมปุยตาอันนี้ตูขัดจูอาริฟจวนอาปาระหิมจูพูดตักเล่หิมตะเคียนอเบเซียมเสียมาระหิมปอจวนจุดเตียงงาอฟปายนาเบียกเหล่านาริโตวางจวนรวมจูอติเลไหมอาปาจูหันตีปุยนอาปาเนนาจวนินกะปาฟุอินจูกันเลี้ยงชวกดุนโดนเอ็มยังกันเลี้ยงชัวดุนเหล่านาริโตไหมกันเอาปันไลมินเลี้ยงชัวปีบาคะกันเลี้ยงชัวมีเหล่านี้ตีอินอาปาจูอโซมาจุดเตียงอฟปายนอันโซมเล่เพจูระหิมจูอาพูร์เล่อาฟปาจูลิมตะกินกุอินระหิมจูไอเชียมฮัลวัดดัดหลังมาจวนหันอินเอนินอาทวมนันดูเบรจูหาอินดัดหลังมาจวนอันนุยเวอร์ไม่อาฟปายนจุดเตียงอันโซมไม่จูมักปอติเฮียละอาลุงปออาเจเฮียลโจกันี่อาฉันจุดนู้นนายอันชุ่มกว่าดินมุนอันไงตัวอันอุปุยวางินอาฟปาจวนินอาโรกมุนบกจีมาเสตูนะอดินมุนเนียนจวนไออินเปอร์เซนเลเสียมาเสระหิมเฮียนอาจุงเองเทงโดนตีเร่งแรงจูเรสีเลวอาริลรูเตจวนก็ฟปาอาริฟิยนก็รินไอเดอินมินเลวมังไงนี่ฮีก็ลิมนะฮีอาเลวดูเบรนี่ฮีอันอุปุยเตวางขันมินหาวจางมาเสดูน่าจวนอันนุนจูไออินเล็ดตะพกอันนี้ฮีก็ฟปาเก็บปนกับมังไงลุตุกเจตีอินอาริลรูจวนอาสุยาอันหัวจวนการชุงจวนอันปาฟ้าจวนจวงดูนินมอเตอร์จังจวนกงปุยซีราอินเวลเดจูลิมตะเคียนระหิมจวนอัตลีระมาเซอาฟปาอาริฟจวนินอาปาจูตรงกำขัดปนอาเบลวะอาปาลำแรงปอจูอาหอยงำเลวนี่อาชันจูจุดเตียงอันปาฟ้าอันหันชวกจูอาปาจูอาลิมินาพูเลติเรียมาเซอากาลปุยนตุรันไงตัวจวนอาปาริลรูตูจูอังไงตัวงำเลวนี่จุดที่มอเตอร์ขัดเร่งไล่จวนินอาปาจูตาร์เอ็นคอลนาดาลูไม่เตปอจูอาริลรัวจวนอมเลียมาเซอนุปุยยังไงตัวบกซีอาริลรัวจูไอน์สวลบอยเล่ไหมอันหูเดว่าจวนระหิมจูอามาจวนจวงอินอาฟปันเนนะจวนบุยาคุยยังไงมินเลนปุยโดนาตีอินอาโจตตปะระหิมจวนกะปะมุนนวมเดว่ากักลปุยโดนเจนี่ขปุยชุงจูอิตานมุนาอิปิกาจูวางจวนนวมมิติวิยาวังตีอินอาปาเนนะจวนอันฟริลา
Anu dar ka ni nu vela chuan mun pakhat building hlui to lam bula chuan an dinga arif chuan apa chu han chu puin kapa helai mun hi ni ka kalpuina tur che helai mun a chuanin ikom tur thian tam takpon omania ti in apa chu an rila chu building banga chuan santini ketan all age home ti hi alo intar kowa rahim chuanin chu signboard po chu a chiar ve a chiar zo chuan afa pobula chuan kalin engma chu ala thiam lo Arif chuan apa chu kuin lokoro le kapa le ti in akpa chu akalpui ta a building chunga chuan lupui ngalin chu building bathlara chuan ama nga upalam deuh deuh ho chu anlo omfura chutia rahim local po chu anni ho po chuanin anlo hrathiam maya anjinga ko save tur chu ni ringin anlo ti in anlo sai sap sap loma Arif chu office chunga chuan lutin homa an ho tu te chu aba bengal zunga Anhuwa chuan lekha chuan mingte han sainin apa tharuk chunga a omna tur paisa chu apelok ngala apa chu homa chuan ada fel chu an ngal der mai Anhuwa chuan a chok tur chu apa chuan in arif chu aron umzuya kafapa heta hian min chia donem ni ti in ril runa takin arif chu an zota arif wa chuan in sei chu harati ve le a kapa helai hmuna hian reilote cholo om lok ro kan chung kwa kan Nupui fanau te keipon kalau ti puyanga karon throi chuak le watang cheti in apa ne na chuan an soya chuta zat chuan rahim chuan engkim chu a hrathiam ta thil chu an Nupui ne na an ruam man na vek ani ti chu a hrechiang ta a aril runa lutuk chu a mit tui chu atlangal zunga Mahse a fapa ne na chuan ni e boya thil thatna tur zokin nang chuan remi ruatang ti chu ka ringalom Arem chan chuan miron tlo zero o ti in afapa ne na chuan an thrila Arif bo chuan ni ekapa ajing theyang perin helai munai hin karong kal thinang kan in muji thin don nia atia chumin nu chuanin Arif chu motor chunga chuan lutim apa chuanin in enkawl thatu chuan afapa chu acha lom loma chumin nu chuan Arif chu akal liam ta akar da thalang atang chuan Arif chuan apa chuan aron hlir engani ti chu a muthei renga Amit chu lason vatin ani po chuan apa chu thei ngil mak chu atumani Mahse Arif chuanin hemini a atutluk na siam hi tutluk na diklo taka siamani ti chu ala hreder silo ama chuan enge thleng zel don le Arif chu ina thlen nu chuan Nupui chuanin hlim takin alo be siama tuna chuanin thil thatak iditani tuna chung kan chung kwa hlim takin kan om thei don to ni hi ti in anpa chu alo fakluama Arif wa chuanin annu du tu sam ati hlotena wang chuan ahlim ve hle mai tuna chuan engkima thatwa ka office ban pon kan nu mel po munon to dewang chu tuna chuan kanin chung chu in thar angani don ta ti in ahlim ve vur hle mai Mahse abese ang chu thila thleng ta haulo Arif chuan apa homa da tanga ni relote a chuan phone call hi adong sek reng maya tin chu mai baka office a chuan an boizual tulamati mai tur hianin anna chu ain dailo thin hle mai nikhat chu adan pa ngai ang bukin office a chuan akala a phone chu lo ri in phone chu an la a homa tangin apa chuan alo pi lo ni apa chuanin kafupa idamem engei an ihrisel na te tha em in enkawl tharo o ti in afapa chu angai thu nen chuanin aron hril ngal luama Arif po chuanin o kapa ka tha e Mahse tunlai chu office a kan boi theilu tuka biak man vak po kan nilawania ti in apa chu alo changa heti lai hian rahim chu dam lovin anan na po a serious le a Mahse a fapa hne na chuan dam lo ani thu chu engma chu a hril du lova a fapa chu a biak thei hun chung reilo te a chuan hlim taka biak ram chu aduni a choi theilo tu te po chu hril chu chak veu Mahse a fapa chuan angai tu a hlo wang chuanin engma chu a hril ngam lova a fapa chuan boya in te wangin phone po chu anda ngal vata Julai dar enkawl na chuan ni tin mai hian an chung te chuanin a thian te chu an ron tlo zut renga Mahse Arif chu thutlenga chuan thu in a fapa chuan ron kan ni reng hi anei silo chu tianga tar dangte an chung te nan ron kan ni chuanin Arif chu ngoi renga thutlenga chuan thu in amit ti chu arukin alo tla keu thina Mahse a fapa hne na chuanin ron kan tur chuan voi khat ma angen ngamlo a chan chu a fapa tan phurit aniang ti chu a hlau hlu ani
Mahse afapa arif chu athin lung chunga chuan athi thei bok si lo hun tel yam zela arif ne apa chu anin bekha tel tela kar khata voi khat chote in bia in anhuwa chuanin kar khata biak mi lo chang te po ani thina hun tel yam zela achang chuan thania voi khat chote bia in anhuwa phe chuanin apa chu a bengai to haulo achang chuan a phone te chu switch off in anhuwa phe chuan asim ka chu athlak ta daya amale ama chu in thiam chopin kapa chu an kota ka da ke chuan an enkawl naman poisa ka pevek towa kawa ngai to kher kha ngai na om hlei nem ti in a in thiam chopani hun te liam zela kum khat le cham ve don lai mai apa chu homa chuan ada tling ta Mahse abe seilo devin office chuan thila thleng a thleng tamai an huwa phe chuanin company chu atla cheta chutia company tlak cheta ka phe chuanin company thokte chu an ban lo ngai ta ni arif po chu company tang chuan a ban chu angai ta arif ril ru chu a boina ha hle mai e zona tur dang ani box si lo a na chol sana tang phe chuanin e zona dang ani box si lo ba sumlama har sana chuan atlak buk ta Mahse arif chuanin apoilo e zona dang chu ka ngai to le thei em ang ti im ama le ama chu ain thiam chop ta zela Mahse na dang chu a mu thei mai si lo a poisa nei sa chu a man char charangai box si an huwa phe chuanin poisa nei to box si lo a motor te po chu a thal ta hiala manara la chuan alu na dang om box si lo poisa chu mana chak hle mai an poisa nei zong zong chu an mangzo chu ani le der to mai arif chu alung ngai ta hle ina chuan a thu kun ngai mai aril ru angai to na chu a thui hle an poisa nei zong zong an mangzo to si a fa pa school fee a to box si tin chu mai baka anin lu mana tam box si atira chuan an nu chuan engma soi sel lem lowa engma soi sel lo na chan po an poisa khol sa man tur an la nei wangani chutiam poisa khol sa man tur an nei lo nuwa po an motor fral na chu an la tan thei wangte ani Mahse chung zong zong an man nuwa chuan an nu chu angoi mai ta hau lo mai arifa bula chuanin tania chu rongkalin nang hi eng ang mi pa nge moi ni le ma ni nupui fanau te po chom zo lo kan poisa man tur po kapa kan dila kapa chuan min pe thina ni nang hian poisa pakhat ma pui nei to lo nia eng tin nge tiang in ko om pui reng thiang che in nupui fanau te hianin mamo tam takan nei ti hrata che tu na chuanin eng ma sung cheng khat pui thok chuk lo nia ti in an pa chu an khum ta zeka arif chuan chu tianga an nuin an khumna chu ngoi reng hian alo ngai tharenga ani na dik taka chuanin arif hian engma thiam te sei tur hi anei lo reng ani arif chuan ahma baka na dil tur ma chop engma nei box si lowa chu mai baka e zona dang han ngai to turin thiam thila nei box si lo ni tin mai chuan anupui taniela chuan an khum reng mai boka ni khat chu arif chu office pakhata chuan na dil turin akala ataksa chuan harsana anei ta mau mai akho mu te chu fialwin chulai office chunga chuan a tu ta topa a than tui chuan arom bul ngal bur bok chu tiang lai vela lo om theng khate chuan arif chu anon boi pui ngal zung zunga man mo takin damdoi in lama chuan ruain doctor po chuan arif chu alo check ngal zung zunga an huwa chuan doctor chuan arif ne na chuanin arif nang hian ikalla harsat nei nei tlat maya chu wang chuan enkawl via vingai don ani ni tin mai dialysis ti ngai dona chu tiang tur chuan I in rena ngai ni ti in a hril mau mai arif ril ru chu a boi hle poisa anei box si lo doctor la chuanin arif ikal pahni hi a thato lo tak zetani dialysis chu iti ngei ngai nia anti arif chuanin doctor hne na chuanin poisa sen so za tur te chu an zota doctor chuanin alo hril ve ngal mai chu tiang ang in enkawl na tur chu an ni chuan an nei hau si lowa arif ril ru chu a buin a ha hle mai ana na chu a hra chiang ro pui si doctor in chiang takin a hril box si ni khat chu ruma chuan lutin an nu chuan a thuam hno chu alo siam mola arif chuan akal na tur chu an zota tania chuanin I hne na hian ka om to don lawani nang nat na tur bok engma thok chok box si lo nang hi ka chom le ti ngai nia ka pa te poisa ringot kan ringa hetiang chuan ka om thei to lawani katan hian nang hi engma ini to lo katan tang kaina pakhat mai om lo ti in apasal chu an khum ta zeka
Arif chuan tania chu kal lo turin an nge na. Mahse tania chuan afapa chu kain pon lama chuan a chua pui ta nga la. A bei sei lo lam dai Nupui atanga an dong song chu arel ru chu an a hle a. Nupui hlim thei nan apa chu tar chom na ada khani si. Mahse Nupui chuanin amang ang lai le hre oma tol lai po chuanin engma hnem na le pui na om lo chuan akal san ta si. A hmangai na tu le a hlim na tu rangai tu Nupui chuan tu na chuan a hnung chon anita si a. Tu na chuan an in zau taka chuan khor takin ama chau chuan a hun man angai ta. A chang le Nupui fanau te chu an ngai tu a. A chang le apa chu a ngai tu chuak war wara. Aril runal tuk chu amit tui chu atla zoi zoya. A malam pong huna ati tu rang rang te an ngai tu a. Dialysis te ti ngai bok nen. Huna liam zela, dialysis te chu poisa puk chop chuan ati ve thei ta troka. Mahse chu tiang lai po chuan boi pui tu reng reng hi anei ngai lawa. Atui halpon tui in tur pe tu tur po anei bok lo. Alu chunga takngial po kut ngata khongai na lan tir tu takngial po anei to lawa. Ama chuanin nun ko har takin hun amang chau zela. Anun chu a ko har tak meu meu ani. Hetian na hreom tak tura a om lai hian apa chu a hre chuk le war wara. Ano pan laya adam lawa apan enkawl dante. Akua sika apanga satlu lo laya apa in tui hua ade lai te. Ako sik chung zong chu apa suan kalsan mi lawa abula thut reng lai te chu angai tu chuk war wara. Angai tu na te chu kal thui zelin. Ano pan lai school fee tur anei lo lai te a apan akor tha a hral te. Chumi mga school fee en pek na te. Chu mai baka tifin man tur anei lo lai te a apa in athum no tha rang rang te a hral lai te kha. Amitla chuan chiang takhian amu chou le war wara. Angai tu na chu akal thui thin hle mai. Athin lungnat lutuka wang chuanin amit tui chu adang zo lo fowa. He tiang reng reng hian chun le zana. Hun engamu chung chu a hun chu a manga. Angai tu na chuan han ngai tu chuakin apa chunga athil ti zong zong teka an ngai tu chuka. Athil ti awang chuan a in chir ta hle mai. Muthil tuma amai mi chinga piang chuanin amitla a chuan apa mel chu a muzia le nga la. Ho matranga akal son dona apan du sakna lante. Tin akal son ma a apa in makati melte amit mengui riete kha amitla chuan alang non on ona. Chu tiang reng reng chuanin a hun chu a mangliam chou zela. In chirin omzia om to boksi lo. In chir viau ma sela a hun kha asiam thatei to boksi lawa. Lungai takin chulaya chuan alukhoma chuan a mai chu phumin atrapa. Arif chu chuna po zana po amuthei si lo chu aboi hle maya. Nikha chu han in ngai tu chiangin apa bula kal chu aril ruwa chuan omta. Apa bula chuan kalin bokhopin apa bula chuan ngai dam dil chu aril ruka. Apa chu an ina chuan hroi hole ngei chu atumta ani. Mahse apa chu abekha to boksi. Apa chuan alo ngeyang nge. Engtin nge ama chu alo ngayang tita chu a in ngai tu a. Mahse apa chuan ani chu a mangai hle ti a hriata wang chuan a ngai dam du ngei chu a ring tlatani. Atum ang ngei chuan arif chuan apa omna hom lam chu a panta a. Kara hral to wang chuanin basa chuan chuangin tukverda thalanga chuan a hoi chuk wawa. Chutia a chuan pa chuan apa muhuna chuan apa chu eng angin nge eng tiangin nge ngai dam chu adi lang ti te chu a ngai tu rawa. Apa mel chu a mu hre hle mai. Apa chu alo thin rim thutang ti chu a hlau le a. Mahse aren dan dik taka chuan apa chuan alo ngai dam chu a ring tlatani. Ngai dam po dir mahsela apa chuan alo pom thlap chu a ringa. Ao ma pomin kafapa ngai dam di la ngai lo. Kachunga eng ma thil suali ti hlei nem. Ti hian kanin mule theita a. Kei hi kahlim em ani ti in apa chuan duat takin alo pom chu a ringa. Chutia arel ru angai tu na koma rei tak an tan nu chuanin dakar khale chan ve chu an lo tlan tling tareng mai. Basu dingin chulai hmuna chuan arif wo chu a chukta a. Mongcha ka ke kalin arif chuan hom lampang chu apan ta chet seta. Chu home gate apa da na ngei gate an thlen chuan arel ru chu anathar hle a. Apa chu amitla chuan alo lang war mai. Home chunga chuan han lutin office a chuan a lut wata. Manager hena chuan kapu kei hi Abdul Rahima fapa Arif akania kapa ka hmutu ani
kapa chu ka ngai to ema karon kan khat bok sia wena hian ka mu theyang em ti in manager hne na chuan mu chu an dil nga la manager chuan arif chu thutna tur chu ko muin arif rahima fapa ini ngai chuan ipa chu thlanga kalta khan athi to ni alo ti tamai chu thu arifan ang thria chu aril ruana hle a chulai hmuna chuanin a trap tawaka Mahse hanin ngai tu chiangin manager thu soi chu a oi thei ta tat lo manager hne na chuan kapu eng moi soya kapa chu thi thei lawani kapa chu athimi alawang dom nin thil reng reng su ti in manager hne na chuan an zot le a manager chuanin voi tam tak ipa dam lo chung changi ron thil che kan tuma kanon call chia Mahse phone ila thei lo reng renga an huwa phei chuanin I phone tlang thei to mi lo ti in a hne na chuan an hril le a arif chu a in thiam lo zual hle mai ni e kapu ka sim card ka thlak de ya ka number thlak na kha ka ron hril le ta lo cheu ni keima thiam lo ani e atia ani na dikta ka chuan apana ron bethin kha aning lu tuka chu wang chuan a sim card kha a thlak de kha ni si chung thil an hriat chuan hu phe chuan aril runa chu a zual le a chulai hmuna chuan a trap le waka chu ti lai chuan a bula chuan manager chu ngoi reng hian a lo thu ve reng rengot an hnuah chuan manager chu ron tong chuak le in ipa kha pakhongai thlak tak le pafel takani sin ipa kha ni ting gate bula chuan a lo thu thina a soidan chuan ka fapa chuan miron thlo don ani ti in ngaklel takin gate bula chuan a lo ngak thin che ani Mahse nang chu helai hmuna local ni reng ani thei bok si lo ipa khan I hming hi kan hriata po hian alam nguna sin ipa khan angai tu hle che ti chu ke ni hian kan thra chiang ani a thi don zana phe chuan I hming hi voi tam tak alam nge nge a ka fapa kabula hin voi khat tal local la ka kuthi min lo chel le te ke hian mal ka lo so mang che ati che asin Mahse nang chu mun hla takai om bok si ipa khan nangai reng reng hian khovel hi achu sanani ipa khana thi main thil pakhat ka hne na hian min hrila ka fapa chu eng ti khuna mo chuanin helai murai hian alarun kalanga he lekha hi ipidon nia ti in min cha ti in envelope lekha chu an pe a arif po chuan envelope chu la in ut khur deuh da darin envelope chu an honga envelope lekha in ziak an en chu apa kut ziak nge yani ti chu a hra chiang hle mai apa chuan ani chu ala hra nge yani ti chu a chiang hle si a amit tui chu adang seng thlot lo chu lekha chuan ka fapa arif khoya pom la ke hi ibula theilo mai la karil ru chu nangma bula a renga sin ka fapa ka hmangai lutuk che eng po ti la tluang taka ithil ti na huni man zel ka be se ani ke ipa hian ka ngai reng che ti riala ka chungai thil ti awang hian engma lung oilo na ka nei lawania Mahse ka fapa I hne na hian thil soi du le ngen du pakhat che ka nei I fapa kha puiting a lo la ni ve nge yanga chumi huna chuan ani khan a thla thlam hau lawang che tin mo ka fapa nangpon I fapa chu I thla thlam tur ani lawang ka fapa du tak arif I chunga hian thil thalawa thleng ani chuanin ka tharau po hian muan na mulawang lowin enkawl thala lo dam ze lang che ka hmangai lutuk che ipa ti hi alo in ziaka chu lekha arifan an chiar zo chuanin lekha chu a oma chuan a pom topa engma in sum kana nei lo chuan chulai chuada chuanin thing thri in ring takin atrap vak vaka chuti la chuan veranda lo thu tar dang te chuanin an en du hle a an ril run ngai to na chuan eng tiknia mo keini po kan fa te chunga chuan ala thleng don ani ti in anin ngai tu ve hloma chulai hmuna chuanin kalson zai reng re lo hian atrap vak vaka apa thina apa lu nga na hmuna ni wang chuan kalson har chu ati hle mai an huwa chuan veranda te chuan kal chuakin chulai danglo om ve te po chuanin arif chu an lainat ve hle a arif chu an lo hnem ve diat diat lombok a then chuanin apa chu pafel takani thute pakom nuam takani thute arif a hming chu alam jin thute po chu an lo hril ve loma Mahse chung thu an hrele zel chu arif wil runa chu azual hle mai chulaya apa ada chu a in chir tak zet zetani apa mule tura kal chu apa thara po chu awa mutasi lo apa chuan ani chu alo ngai hle ani ti chu a lekha zia ka tang le a thian te hne na tang chuan a hreta si in lama chuan ho nak nakin ama chu a ruak vek hian a in ria an in po chu nuam ti na pakhat ma nei to lo
Nupui fanak te chu ina chuan an om to box si lawa apa roi ho atum ber la chu khovela lo chu asan to box si chulai an ina chuan lungai tak hian a om tlok tloka zantin mai hian apa chu amithla chuan a mureng boka amithla chuan apa kut khur der laite apa in mala som laite kafapa thadavin omla enun dan po uluk leng che tia afui laite chu amithla le abenga chuan arinon ona Mahse apa in mangai taka afui na te chung zong thu tha zong a hril te chu alo pom lo le a oi lo wang chuan ama chu avolet ta ani eng angpon in sir Mahse atan in sirin omzia om to boxi lo kan ngai thak ta kang khan Nupui fanau te chuanin adam lo po enkol pe levin apa in lama an ho san ta si an ho nuwa voi khat te po an ra ngai to boxi lo ani la chuan anei zong chu a in enkol nan a mangba ka midang ta apuk to boxi chung apuk te po chu engtin nge rul liang ti po chu engma a hrethiam to lowa aril ru chu abuai nuai ni reng to rangot mai lungai takin khuma chuan amu bam renga damdo ina hankal le takngel po chu engma phurna anei to lowani atan in enkolin omji omtoina hrelowa khovel chuasana apa bula kal hlan ngot chu ang hak lel to ani apa chuan ni Mahse la chu huna chuan alo ngai dam du ngem ti te po chu athin lung chunga chuan arinon ona apa chu angai tak zet setani ole hlir tu du takteu khati zong khalo ni le mai sela he thon thu tang hian zirtur tam tak kan nei ka ria nangni in lo ngai to ve ngai em he khovela kan lo pinga kan nu le kan pa te la tar thei te nia thren khat chu no pangte te in min boral san po ani theya thren khate ro chu pathian mal som na dongin rei tak kum somruk somsari somriat kum za thleng te pon an lo dam theya ni Mahse la khang kan nu le kan pa te kha an lo tar nu chuanin no pang chi ang mai an lo ni to a enkol let ve an ngai ni kan no pan tet lai tang khanin an ni chuan mangai takin min lo enkola kan nu te chuan nu te tuin min choma kan pa te po in a thei ang angin thu tha min hrilin kan eile in tur an thok chuka kan sille fen tur an nei nan an ril ru le an tha zong an seng thina ni chutia taran lo ni nu chuan keinin kan enkol let ve kha alo ngai to thina ni Mahse la tam tak chuanin chung chu kan ngai tu phathin lawani rel runa takin kan nu le kan pa te kan siam fo lo mo ti hi karel ruwa aron om thar ema chu wang chuan he video he thon tu hi karon siam thar le ani chu wang chuan tu na ka thon thuron da hian keipon zir tur tam tak kala nei ka ria tun din hmuna chuan kan u le ka pa ten min la dam puya kan u le ka pa te en kol let ngai an ni chhotan to keipo hianin he tu na ka thon thu chira wangin ka ti tur hi ka ti pui tlin theilawang ti ka hlau khop maya amai ro chu tu na hian karon chhuwa ba to laklo a chu ka thu ti ama lo om se ti kha karel ruwa chuan aron om lian ve ani challenge tam tak keima ang keini ang rual tan karon siam ani pa bokani chu tin kan nu le kan pa te rual point tu na hian in lo ngai thamai theya thren khat chu tu na kan thon thu chiar tak rahima arifa pa din muna khan in lo ding po na mai theya mi pa in ni mo me chia in ni mo chu wang chuanin ril ru na takin tu na thon thu po in lo ngai thlave mai theyani Mahse nangni chuan in fa te in mangai na kha abang don si lo in fa te tan chuan ni tin zan tin in tong trai reng don boxi chung chu ke ni a thang thar jok te hian kan lo hrethiam si lo thri na ni chu apoi ka ti a chu wang chuan he zir lai he thon thu tang hianin zir tur tam tak ka nei zia ke pon ka hrachiang em ani ole eng po ni sela khati zong kha tun tuma karon da le theite alo ni le ta reng mai hlir tu ngai thatu zong te in mi du sakna kalom thin em ani nangni tel lo chuanin kan video hi akal theilo ti hi ka hrachiang ema in chunga hian kalom lu tukania hun man lum le vek ule